Awle, min lo thlirtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a ni. Pathianin a tharin in zahin malsawm theuh cheu rawh se. Vawiinah hian thuchah pawimawh tak mai rawn puang chhuak leh dawn a. Vawiina ka thu rawn sawi tur hi a pawimawh em em mai a, Daniela hapta sawifiahna te a ni dawn a ni. Tunlaiah hian Daniela hapta kan tih hi mi tam takin rin dan dik lo tak tak, sawi dan dik lo tak takin an sawi a, an hrilhfiah thin a. Chu chu Bible atangin enge thudik Judate hapta, Daniel hapta kan tih hi Bible in engtin nge min zirtir tih kha vawiinah hian Bible hmangin chiang takin ka rawn sawi dawn a. Zirtirna dik lo leh hrilhfiah dan dik lo khai diat Pathian thutak hmangin vawiinah hian rawn chhut chah leh kan tum a ni a. Ngun taka tawngtana nena min lo zirpui tur chauhin ka rawn sawm cheu a ni. Tin, kan channel hi min lo la subscribe lo a nih chuan khawngaihin min lo subscribe a, comment leh like te, share te min lo tihsak zel tur chauhin Krista hmingin kan sawm leh cheu a ni. Awle Pathian tu thianghlim i lo ngaithla ang u. Daniela bungkua chang 24 atanga 25 ka rawn chhiar ang. Bawhchhiatna tikin tur te, sualna titawp tur te, khawlohna thianfai tur te, chatuan felna la lut tur te, inlarna leh thuhrilh lawk nena chhinchhiah tur te, hmun thianghlim ber chu hriak thih tur tein i mite leh i khawpui thianghlim tan hapta 70 ruat a ni e. Chuvangin, Jerusalem tungding leh sa tha tura thupek a chhuah atanga hriak thih a lal a lo awm thlengin hapta sarih a ni ang tih hrefiah thiam ang che, tih a ni. Lalpana thu thianghlim kan chhiar te, kan zavai atan a tharin mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Awle kan sawi tak ang khanin Daniela hapta kan tih hi a nihna takah chuan Judate hapta a ni a. Daniela hian a lo ziah avangin Daniela hapta tiin kan ko mai thin a. A nihna takah chuan Israelte tana Pathianina hun tha a pek Judate hapta a ni zawk a. Chu chu tunlaiah hianin mi tam takin an zirtir a, an hrilhfiah dik lo va. Chu chuan mi tam takte rinna a hruai sual a, bumin an awm a. Rin dan dik lo takin Pathian thu an rin phah a ni. He Daniela hapta kan tih, Israelte tana hun tha Pathianna a pek Judate hapta kan tih hi kan hrilhfiah dik lo va, kan sawi dik loh chuan Isua Krista lo kal lehna chungchangte a rin dik theih tawh lo va, khawvel tawp dan tur leh hun hnuhnung chanchin hrilh lawkna te hi a rin dik theih tawh lo va ni. Chuvangin mi tam takin he Judate hapta hrilhfiah dan dik lova an hrilhfiah vang leh pawm dan dik lo taka an pawm avangin khawvel tawp dan tur leh khawvel hun hnuhnunga Bible hrilh lawkna zawng zawng te pawh kha an hrilhfiah dik lo chho ta vek mai a ni. Chuvangin a pawimawh em em mai a vawiinah hian he ka thusawi tur hi nasa taka tawngtaina nena Bible min lo keupui a, min lo zirpui tak meuh meuh turin kan sawm nawn leh duh tak meuh meuh cheu a ni. Awle engtin nge chutianga zirtirtu dik lo te leh hrilhfiah dan dik lova an hrilhfiah thin kan tih chuan hapta 69 kha Isua Krista thih khan an hmang zo tawh a. Tichuanin hapta khat a la bang a, chu hapta khat la bang chu khawvel tawpah Isua Krista'n mi thianghlimte a lawr vek tawh hnuah Judaten hapta khat la banga kha an rawn hmang leh dawn a ni tiin an hrilhfiah a ni. Chu chu Bible kalh tlat a ni tih ka rawn sawi dawn a. Khawvel tawpah hapta khat la hman tur nei angin an zirtir ta a. Hapta 69 kha Isua Krista thihah hmang zo tawhin khawvel tawpa hapta khat an la hman leh tur inkarah hian kum 2000 chuang veng vawng kha kohhran hun khawngaihna hun an tlak tir ta a. Chutiang chuan hun kha an pawt chat ta a, an pawt bung ta a. Tichuan hapta khata kha khawvel tawva va hman turin an va dah sawn ta daih mai a nih chu. Awle chutiang chu an zirtirna a ni a. Unau duh tak ngun takin lo ngaihtuah la, hun hi reh bun theih a ni em? Pawhchah a kan hman duh huna va dah daih theih a ni em? Chu chu thil nih phung a ni lova, entirna atana vawiin hi nilai ni lo ni ta se, nilai ni a ka hun hman tura kha ka la hmang duh hrih lo tiin kar tawpah nilai ni kha a va sawn theih miah lo. Chutiang chiah chuanin hun hi pawhchah a, khawvel tawpa va hman tura va dah daih kha thil kalphung, thil nihphung a ni lo hrim hrim a ni tih hi chiang takin kan hriat hmasak ka duh a. Hetiang hian an zirtir a, mi thianghlimte vanah min lawr vek tawh hnuah khawvelah Juda ten hapta khat an rawn hmang leh dawn a. Tichuanin chutah chuan sakawlh a lo chhuak anga, sakawlh nen chuan thu an thlung anga, tichuan kum thum leh a chanve hapta lai takah sakawlh nena an tuthlung chu bawhchhiahin sakawlhin nasa takin a ti duh dah dawn a. Tichuan chumi hunah chuanin martarna hmangin Vanram a la chang leh theih dawn niin an zirtir tlat mai a ni. Vanram kai leh theihna chance kha la awm leh tur ang khan an zirtir tlat mai a ni. Awle una duh tak deuh chutiang ang zirtirna chu Bible kalh tlat a nih danah kha ka rawn sawi dawn a. Juda te hian khawvel tawpah hapta dang hman leh tur an la nei em? Nge an hapta kha an hmang zo tawh nge? Khawvel tawpah an tan hian Vanram kai leh theihna tur chance dang a la awm em? tih a kha. Bible-in engtin nge a sawi tih kha ngun takin kan zir dawn a ni. Pawimawh khawp mai. Awle, hetiang hianin en ila, Pathianin hapta a pek chhan chu Israel-te kha a hnam thlan an ni a, Abrahama atanga Pathianina a thlan te an ni a, Aigupta kum zali vengvawng salah an tang a, Chumi hnuah Pathianin kut chak tak leh ban pharin a rawn hruai chhuak a, Sinai tlangah a rawn thlenpui a ni. Tichuan, chutah chuan Pathianin a mi ni turin, hnam thianghlim, puithiam chi rothlan bik ni turin thu a thlunpui ta a. Tichuan, chu thuthlungah chuan rinawm turin Pathianin a beisei a ni. Amaherawhchu, hun a rawn kal zel a, Juda te khan, Israel te khan Pathian thuthlung kha an bawhchhiah a, an rinawm lo zel a. Chutianga an rinawm loh chung pawh khan Pathian hmangaihna leh khawngaihna chuan dawh thei takin a nghak a, thuthlung a rawn rinawm turin vawi tam tak a sawm a. Zawlneite hmangin an sualte sima rawn hawi kir turin vawi tam tak Pathianin Israelte kha a sawm thin a ni. Mahse chuti chung chuanin an ui re zel an ui re zel a, hnam dang Pathiante an bia a, ringlo mite an bia a, ringlo mite nen a inneih pawlh a, khatiang khan thuthlungah an rinawm ta lo a ni. Amaherawh chu Pathian chu zah ngai thei tak a nih avangin Pathian chuanin Israel-te kha Babulon salah a tantir ta a ni. Amaherawh chu Babulon sala an tan kum 70 an tan hnuah ka hruai chhuak leh dawn cheu a, tichuan chu ka hruai chhuah leh hunah cheu chuan ka tan rah takin hnam thianghlim puithiam chi rothlan bik an nihna kha rah chhuah tawh turin Pathianin a beisei dawn a. Chumi an rah chhuah theihna tur khan Pathianin Israel te hnenah khan last chance enthlakna hun kan tih ang chu an tana hun tha dang Lalpan a buatsaih sak leh dawn a. Chu chu Daniela bungkua chang 24 25 khan chiang takin a rawn sawi a ni. Kha A hruai chhuah atanga hapta 70 kum 490 Pathianin hun tha dang a pe leh dawn a. Chu hapta 70 a pek chhung chuan Pathian thuthlungah an rinawm anga, Pathian lam an lo hawi kir leh anga, tichuan an thuthlung an rawn zawm leh anga, rinawm taka an rawn awm leh chuan Pathianin a thutiang Hnam thianghlim puithiam chi rothlan bik nihna kha a pe anga khawvelah hian a hnam thlan ni kum khuain anmahni kal tlangin khawvel hnam tin thawvenna tur hi a lo chhuak dawn a ni tih kha Lalpana Israel-te a beisei dan a ni. Tichuanin Babulon salah kum 70 a tan tir a, chuta tang chuan ka hruai chhuak leh ang cheu anga, tichuanin Jerusalem te insiam tha anga, kulh te insiam tha leh anga, temple te in sa tha leh anga, Tichuanin chu ka hruai chhuah atang cheu chuan hapta 70 ka pe thar ka pe leh dawn cheu a. Chu hapta 70 in tana hun tha last chance ka pek chhung cheu chuan in sualna te in ti tawp anga, in bawhchhiatna te in ti tawp anga, chatuan felna in la lut anga, in khawlohna zawng zawng in thian fai ang tiin Pathianin khang Babulon sal atanga a hruai chhuah te hnenah khan hun tha an tana last chance kha Lalpan a pe leh a ni tih kha kan hmu a. Chu tak mai chu hapta 70 kan tih chu ni ta a ni. Daniel-a bungkua chang 24 ah khan bawhchhiatna tikin tur te, sualna titawp tur te, khawlohna thianfai tur te, chatuan felna la lut tur te leh inlarna leh thuhrilh lawkna nena chhinchhiah tur te, hmun thianghlim ber chu hriak thih tur tein i mite leh i khawpui thianghlim tan hapta 70 ruat a ni e tiin Pathianin hapta 70 a pek chhan kha chiang takin a rawn sawi a ni. A mi Israel te leh a khawpui Jerusalem tan khan Pathianin hapta 70 a pe a ni. Tichuan, hapta 70 kan tih chu chawlhkar 70 tihna a ni a. Chawlhkar khatah chuan ni sarih a awm a, tichuan chawlhkar 70ah chuan ni 490 a awm a ni. Awle, he hapta 70 ni 490 kan tih hi a ngial angana pawm chi a ni lo va. A ngial angana kan pawm dawn anih chuan ni 490 chu kum khat leh a chanve awr chauh a ni. Chuvangin hei hi a ngial angana pawm chi a ni lo va, Bible hrilhfiahna ah reng reng chuan ni khat hi kum khat a tluk zel a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Amaherawhchu Bible-in ni khat a tih zawng zawng hian kum khat a tluk kan tihna a ni lo. A bik takin hrilhlawkna, prophecy, hrilhfiah danah reng reng ni khat hian kum khat a tluk thin tih kha kan hriat a pawimawh a. Chuti nih chuan hapta 70 ni 490 chu a ngial angana pawm lovin kum khat ang zela ni khat kha kan pawm chuan kum 490 tihna a lo ni. Chu kum 490 chu Pathianin Babulon sal atanga a hruai chhuah atang khan a chhiar sak anga kum 490 hapta 70 chhung chuan Pathian khanin a beisei ang takin a thuthlungah rawn rinawm a, a thupekah rawn rinawm a, a hnena rawn hawi kir a, rah taka rah turin a beisei a ni tih kan hria a ni. Hetiang hianin hapta a pek chhan chu kan hmu a, hapta 70 kum kum 490 chhunga Israel tena an tih tur an mawhphurhna Pathianin a sawi chu pakhatnaah chuan an bawhchhiatna an ti kin ang. Hnam dang Pathian lo biak te, milem an lo biak thin te, Pathian duh loh zawng an lo ui reh thin zawng zawng te kha khang bawhchhiatna kha an ti kin ang. Awmzia chu an an sim ang tihna a ni. Tin, a pahnihna chuan sualna an ti tawp ang. An nun khawlohna zawng zawng kha kha hapta 70 Lalpana a pek atang khan an ti tawp ang, an sim ang tihna a ni. Tin, khawlohna thianfai turin a ti. An khawlohna zawng zawng kha an thianfai ang a, tin chatuan felna an la lut dawn a ni, a ti. Chu chu Juda tena an tih tur chu a ni a. Bawhchhiatna tikin tur te, sualna titawp tur te, khawlohna thianfai tur te, chatuan felna la lut tur te in ti a ni. Kha kha Juda tena hapta 70 chhunga an tih tur a ni. An bawhchhiatna zawng zawng an tikin ang a, an sualna zawng zawng an titawp ang a, an khawlohna zawng zawng an thianfai ang a, chatuan felna an la lut ang. Chutiang anga an tih chuan Pathianin a thuthlung angin puithiam chi hnam thianghlim rothlan bik nia a tiam Sinai tlanga a thuthlungah khan a thuthlung ang khan Lalpan heng nihna ropui tak mai hi a pe ang a. Tichuan hnam ropui tak niin anmahni hmangin khawvel hnam tin hnenah Pathian chanchin Jehova chanchin chu puan darh a ni dawn a ni. Anmahni kal tlangin khawvelah eng thawlna ropui tak a lo thleng dawn a ni tih hi Pathianin a tiam chu a ni. Awle, hapta 70 chu Lalpan a pe ta a ni, kum 490. Chu hapta 70 chu engtik hunah nge a tawp dawn tih hrethiam tur chuan a chhiar tanna kan va hriat a ngai ta. Engtik atang khan nge chhiar tan a nih? tih kan va hriatthiam chuan engtikah nge kum 490 chu a tawp dawn tih kha kan hrethiam ta mai a ni. Hetiang hianin a chhiar tan hun tur Bible-in chiang takin min lo hrilh a. Daniel-a bungkua chang 25 ah khan heti hian chiang takin a lo sawi a, Jerusalem tung ding leh sa tha tura thupek a chhuah atanga Lal fapa Messiah lo awm thlengin hapta sarih leh hapta 62 a awm dawn tih hria la, chhut thiam ang che. Kawtthler te, kulh bang te an din tha leh ang, hun khirh takah te pawh, tiin. Awle, hapta 70 chhiar tanna tur chu engtik kumah tang maw? Jerusalem tung ding leh sa tha tura thupek a chhuah atanga chhiar tan tur a ni tih Bible-in chiang takin min lo hrilh a ni. Ani chuanin Jerusalem tung ding leh sa tha tura thupek chhuah chu hapta chhiar tanna tur a ni a, chu chu engtik kumah nge thupek a chhuah tih kha kan va hriat a ngai ta a ni. Chu thupek chhuah kum kan va hriat theih chuan hapta 70 kum 490 chu engtik huna tawp tur nge tih kha chiang takin hai rual lovin a va hriat theih ta a nih chu. Chuti nih chuan engtik kumah chuan nge Jerusalem tung ding leh sa tha tura thupek a chhuah tih kha kan va chhui a ngai ta a. History kan en chuan Jerusalem tung ding leh sa tha tura thupek chhuah hi kum hrang hrang kan hmu a. A hmasa berin BC 539 ah khan Persia lal Kura khan thupek hmasa ber a lo chhuah a. Amaherawh chu hei hi hapta chhiar tanna atana hman theih a ni lova. A chhan chu Jerusalem kulh sa tha tura thupek a ni lova, Jerusalem Temple sa tha tura thupek chauh a ni. Chuvangin hapta chhiar tanna atana hman theih a ni lo. Tin, a pahnihnaah chuanin BC 510 kumah khan Lal Daria khan thupek a rawn chhuah ve leh a. Chu pawh chu Jerusalem kulh bangte siam tha tura thupek a ni lova, Jerusalem Temple siam tha tura thupek tho kha a ni. Engvang nge thupek hi a chhuah nawn kan tih chuan Lal Kura khan a hman a lo pe tawh a. Chu chu an va hawng an va kir a Juda te kha Temple an va sa a, mahse sa zo lo khan anmahni in te an buaipui ta a, Pathian biak in sak kha hlam che in in chung thuah thip ah te an awm a, anmahni in leh anmahni chena tur buaipui khan an buai a, Pathian Temple kha an hlam chhiah ta a ni. Chu chu Lal Daria khanin a hmaa Lal Kuran thupek a lo chhuah kha an hriat khan kha thupek ang khan Juda ten an Temple kha an sa zo lo va ni tih a hriat avangin kha thupek kha a rawn chhuah thar leh ta a ni. Jerusalem Temple an sak tawh si, mahse an la sak zawh si lo an hlamchhiah tak kha tuai thara sa tha turin, sa zo turin thupek a rawn chhuah leh a ni tih kha kan hmu a ni. Chu chu pahnihna a ni a, chu pawh chu Daniel-a hapta kan tih, Juda-te hapta kum 490 chhiar tanna atana hman theih a ni lo. Temple sa complete tura thupek mai a ni. Tin, a pathumna chu BC 457 kumah Lal Artaxerxes thupek official-in a chhuah ta a, Ezra hnenah. Tichuanin, chu thupekah chuanin Jerusalem Temple mai ni tawh lovin Jerusalem kulh bang zawng zawng te siam tha a tung ding leh turin thupek a chhuah ta a. Tah chuan Lal Artaxerxes chuan chu thupek chu an tih hlawhtlin theihna turin Persia lal in theih tawpa sum leh pai a tul ang ang pawh pui turin a in huam a, a intiam a. Chutiang chuan BC 457 kumah official-in Jerusalem kulh bang zawng zawng siam tha a tung ding leh vek turin official-in Lal Artaxerxes khan thupek a chhuah ta a ni. Hei tak maia hi Daniel-a hapta kan tih Juda-te hapta kum 490 Lalpana chance a pek a kha, khami a chhiar tanna tur kha official-a thupek chhuah a ni tih kha chiang tak maiin kan va hre thei a. A hnuah Lal Artaxerxes bawk hianin Nehemia hnenah khan Jerusalem a kal a, kulh bang chimrem rum kha va tung ding turin thupek a pe leh ta a. Hei erawh hi chu a huhova Jerusalem-a kal tura thupek a ni lo va. Amah Nehemia hnenah a mimala kal tura phalna a pek mai a ni a. Tin, helaia Jerusalem kulh bang a chim a, a kang a ni tih Nehemia'n an hriat a, lal hmaah chaw ei lova nguai tak maia an thu hnawk mai, rilru hah tak maia awm lal ina an zawh khan Jerusalem kulh bang te a kang a, a chim a ni tih an sawi a. Khalaia Jerusalem kulh bang kang chim a tih kha hetah Nebuknezarana Jerusalem a beih tuma a hal tuma kulh bang chim a sawina kha a ni lo va. Ezra hova an chhuah a, kulh bang an va siam kha hmelma ten an lo bei a, nasa takin an ti buai a, an kulh bang sak tawh te pawh kha an va hal leh a ni, an va ti buai a, an va chawk buai a ni tih kha kan hria a. Chu chu mi pakhat zual ko a rawn tlanin Nehemia hnenah a rawn sawi a, chu chu Nehemia'n a lo hriat khanin lal hnenah khan Jerusalem a kal a dil ta a ni tih kan hria a ni. Chumi tuma Nehemia hnenah kal tura thu a pek leh kha a ni a, BC 444 hi. Awle, thupek pali kan hmu a, heng thupek paliah hian Jerusalem tungding leh sa tha tura thupek chhuah, official-a thupek chhuah chu BC 457 kuma Lal Artezerzian Ezra hnena a pek kha. Hei hi Jerusalem tungding leh sa tha tura thupek official-a chhuak chu a ni a, chu chu Kum 490 Judate hapta chhiar tanna tur a ni tih kha chiang takin kan va hre thei a ni. Awle chuta tang chuan kan chhiar tan dawn ta nih chu Daniela hapta kan tih chu kum 490 chu. Chuta tanga kan chhiar tan chuanin kum 490 kan va chhiar thlen chuan engtik kumah nge Judate khan an hapta an hman zawh tih kha chiang takin kan hre thei a nih chu. Tichuan he hapta hi hmun thumah then a ni a. A hmasa berah chuan hapta sarih, chuan hapta 62, tichuan hapta khat. Aw, chutiang chuan hmun thumah then a ni. Hapta sarihah chuan Jerusalem kawtthler leh leirut zawng zawng chu an siam zo vek ang tiin Pathian thun a sawi a. Chu chu a tak takin hapta sarih kum 49 chhung khanin Jerusalem Temple zawng zawng te, kulh bang zawng zawng te kha an siam zo vek a ni tih kan hmu a ni. Tichuanin hapta 62 a rawn ni leh a, hapta sarih zawh khan hapta 62 a rawn liam leh ta. Chu hapta 62 tawp chiah hapta 69 a nih chu. Helaia hapta sarih nena kan belh chuan hapta sarih a hmasa zawk a, hapta 62 khami belh khawm kha hapta 69 a ni a. Chu hapta 69 ah chiah chuanin Messia hriat thih a a lo lang dawn a ni tih khan chiang takin kan hmu a ni. Chang 25 khan Jerusalem tung ding leh sa tha tura thupek a chhuah atanga Lal fapa Messia lo awm thlengin hapta sarih leh hapta 62 a awm dawn tih hria la tiin hapta sarih leh hapta 62 an hman zawh hnu hapta 69 nih chu chutah chiah chuan Messia Isua Krista a lo lang dawn a ni tih a sawi a ni. Chu chu engti kum nge kan tih chuan hapta sarih leh hapta 62 belhkhawm chu hapta 69 a ni a, chu hapta 69 tawpna chiah kum chu BC khan a daih tawh lo va, AD kan va chhiar kai a ngai ta a, AD 27 chiah chiah khan hapta 69 kha a lo ral ta a ni. Chu AD 27 chiah chuan Pathian thu in a lo sawi lawk angin eng nge lo thleng dawn? Messia Krista a lo lang dawn a ni a tih ang khan hapta 69 zawh chiah AD 27 kumah chiah khan Pathian lehkha thu in a sawi lawk angin Krista Messia chu Jordan luiah baptisma changin hriak thihna a dawng ta a ni tih kha chiang tak maiin kan hmu a nih chu. A ropui tiro maw? Pathian thu hrilh lawkna lo thlen dik dan ropui zia hi vawinia hian kan hriat thiam a pawimawh em em a ni. Lal Isua Krista lo pian dan tur te, baptisma chan dan tur, hriak thih a dawn dan tur te, a thih dan tur te, engkim mai a hun zawng zawng kha Daniela bungkua chang 24 atanga 26 ah hian a ngial a nganin chiang takin a kum nen pakhat mah sual reng reng awm lovin Bible hrilh lawkna hian a lo hrilh lawk sa vek mai ni tih hi A ropui em em a ni. Chu chu a tak takin a rawn thleng ta a, 69 hapta an hman zawh chiah AD 27 ah Messia Krista chuan hriak thihna a rawn dawng ta a ni tih kha kan hmu a ni. Tichuanin hapta 69 an hmang zo ta tikhan tichuan hapta khat a la bang a, chu chu kum sarih a ni. Chu tak maia chu tunlai zirtirtu dik lo tena an hrilhfiah dik loh chu kha kha khawvel tawpah mi thianghlim vana a lawr tawh hnuah Juda ten rawn hmang leh tur ang khan an zirtir ta daih mai nih chu. Chu chu unau duh tak teu Bible nen a inkalh a, hun hi pawh chah a khawvel tawpa hman atana va khek theih a ni lo reng reng. Hun reng reng chu hman zawh vek tur a ni. Nilai thawh tan ni nga ni hi ka la hmang duh lo. Kar tawpa hman atan kan khek teh ang a tih theih loh. Chuvangin hun reng reng hi pawh chah a pawh bun a, hun dang a sawn theih a ni lo va. A inzawm vek a, hman zawh vek tur a ni. Chuvangin hapta 64 leh hapta khat hi pawh chah a, a karah hun tam tak kum 2000 chuang fe zu dah luh a, zu tlak tir chi a ni lo va. Chu chu unau duh tak teh u, tunlai zirtirnaah chuan chutiang chuan an zirtir tlat mai ni chu. Han ngaihtuah chian chuan thil at thlak leh thil ni lo lutuk a ni tlat mai ni chu. Bible chuanin engtinge sawi? Hapta 69 ah chuanin Messia lo lang dawn a ti a, chu chu AD 27 khan Krista chuan hriak thihna a dawng ta a ni. Tichuan kat atang khanin hapta khat an la nei ta a ni. Chu hapta khat kum sarih chhunga thil thleng tur zawng zawng pawh Pathian thuin a lo sawi lawk vek mai ni chu. Hetiang hian Daniel-a bungkua chang 26 ah a lo sawi a. Tin, hapta 62 hnuah chuan hriak thihah chu tihbo a ni anga engmah a nei tawh lo vang tiin a lo sawi a ni. Kha hapta khat la bang chhungah ngei khan Krista chu Messiah chu tihhlum a ni dawn a ni tih kha Daniel-a bungkua chang 26 khan a lo sawi lawk a. Chu chu a tak takin hapta 70 kum sarih chhungah khan Krista chu tihhlum a ni ta a ni. Tin, chang 27 hetin a lo sawi chhunzawm a, Tin, hapta khat atan mi tam tak hnenah thuthlung nghet tak a siam ang a, chu chu a tak takin a lo thleng a ni. Helaia thuthlung nghet tak a siam dawn tih lai hi tunlai zirtirtu dik lote chuan Sakawlh leh Juda ten thuthlung an siam dawn niin an zirtir a. Unaute u, he Daniel hapta chhunga Hapta 70 na kum sarih chhunga thil thleng tur thuthlung nghet tak siam chungchang te, tin hapta chanve ah chuan inthawina leh thil hlan te a ti bang dawn tia zawlnen a lo sawi hi sakawlh chungchang sawina a ni reng reng lo tih hi vawiinah hian kan hriat a pawimawh a ni. Enge awmzia? Thuthlung nghet tak a siam dawn tih chu enge awmzia? Lal Isua Krista kha hapta lai takah hapchat hapta tawp ber kum sarih lai tak kum thum leh a chanve ah khan mi tam tak te hnenah thuthlung nghet tak a siam a ni tih a lo sawi ang khan a thisen ngeiin thuthlung thar a rawn siam ta a, chu thuthlung thar ropui tak maia chu Isua Krista thisen hapta lai taka a thihna atang khan a lo awm ta a ni tih kha kan zu hre thei a ni. Tin, Hapta chanve chuan inthawina leh thil hlan te a ti bang dawn tih a sawi pawh hi Sakawlin Juda te temple ah inthawina leh thil hlan te a tih ban sak anga ti duh dah dawn tih a sawi tum a ni lova. A sawi tum zawk chu enge tih chuan Lal Isua Krista chanchin sawina a ni a. Hapta lai tak kum tum leh a chanve ah Messiah Krista chu khen be a ni a, thuthlung nghet tak a siam a. Chu Isua Krista thihna chuan thuthlung hlui huna Krista rawngbawlna tur hlim thla, ram thisena inthawina te, khang inthawina zawng zawng kha Krista a thih chiah khanin a rawn ti bang ta a ni. Chu chu a chianna em em chu Isua Krista a thih khan Jerusalem Temple puanzar kha a chung atangin a hnuai thlengin a lo thler chhuak ta vek a, kha khan inthawina leh thil hlan a rawn ti bang a ni tih hi chiang takin unau duh tak deuh kan hmu thei a nih chu. He hapta sawmsarihna, hapta tawp ber kum sarih chhunga Krista rawngbawlna ropui tak tak mai Daniel-a'n a lo sawi lawk kha a tak takin a lo thleng ta. AD 27, hapta 69 tawp chiah khan Messia Krista chu hriak thihna a dawnga baptisma changa tin, khami hapta nunung ber lai tak kum tum leh a chanve ah. Messia Krista chu lak bo tih hlum a ni a, chu a thihna chuan mi tam tak tan thuthlung a rawn siam ta, thuthlung thar a rawn din ta a. Tin, a thihna hapta lai taka a thihna khan inthawina leh thil hlan zawng zawng, thuthlung hluia biak buk rawngbawlna zawng zawng kha a rawn ti bang ta vek a nih chu. A chiang tiro maw? Unau duh tak deuh, hei hi sakawlh chungchang sawi nan i reng reng lo va, Lal Isua Krista'n rawng a rawn bawl dan tura kha a sawi nan i zawk a. Chu chu hapta sawmsarihna lai taka Krista rawngbawlna lo thleng tur Daniel-in a lo sawi lawk kha a ni a, chu chu a tak takin a lo thleng a ni tih kan hria a ni. Awle, Isua Krista chu hapta sawmsarihna lai tak kum tum leh a chanveah khenbeh a ni a, thi a, tichuanin thuthlung nghet tak a siam a, inthawina leh thil lan a ti bang ta. Khat atang khanin hapta 70 tling turin kum thum leh a chanve chiah an la nei a ni. Chu kum thum leh a chanve an la neih chhung chuanin Juda ten an hapta an la hman zawh loh avangin Zentel te hnena chanchin tha hrilh kha Pathianin a la phal lo a ni. Mathai bung sawm changa kan en chuan Zentel te kawngah kal suh ula, Samari mite khua reng reng pawh lut rih suh u tiin kha kum thum leh a chanve thleng kha hapta an la nei a. Chumi chhung chuan Juda te hun a la nih avangin Zentel zingah rawngbâwl lo turin a la ti a ni. Tichuanin, kum thum leh a chanve chhung chuan Pathian chuan Juda te kha an rawn hawi kir leh a, thuthlung an rawn rinawm a, Messia Krista chu lo tihlum tawh mah se, sual sima an lo hawi kir leh nih chuan Pathian khan a la nghak ngar ngar a ni. A chhan chu an hapta an la hmang zo lo. Amaherawhchu kha kum thum leh a chanve chhung pawh khanin Rah takin an rah chuang lo va, Isua Krista kha an pawm chuang lo va, pawm a hnehin a hnung zuitu tirhkoh te pawh kha an la ti duh dah ta deuh deuh va. A tawpah chuan kum tum leh a chanve an va hman zawh leh chiah kum AD 34 kum a rawn thlen khan an hapta zawh kum chiah a ni ta. Chutah chiah mai chuanin an Lalpa chu an hnawl a. Pathian chu an hnawl a, an hun tha neih chu rah taka rah ta lovin an hmang liam ta a ni. Chumi kumah chuanin Setefana chu lungin an deng hlum ta a. Thlarau Thianghlim an nar fitla ta, an hap ta, kum zali sawmkua kha rah takin an rah ta lova, an hmang zo ta chiah mai nih chu. Chumi kumah chiah mai chuanin Setefana den hlum a lo ni a, Paul a lo piang thar a, Zentel te tirh koh ropui tak lo niin Zentel lam an lo hawi ta. Khami kum atang chiah khanin Kornelia hnenah Thlarau Thianghlim a lo thleng a, tin Samari mite hnenah Thlarau Thianghlim a lo thleng a, ringlo mi Zentel an tih te hnenah khan khami kumah chiah khanin Zentel lam an lo hawi ta a ni. Ropui khawp mai. Mathai bung 21 chang 43 ah Lal Isuan hetin a lo sawi a, Chumi avang chuan Pathian ram chu in hnen ata laksak a ni ang a, a rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang tih ka hrilh a che u, tiin Lal Isua Krista'n a lo sawi a. He thu Isuan a sawi chhan hi tehkhin thu a ni a. Tehkhin thu a sawiah khan mi pakhatin grape huan a siam a ti. Tichuanin a palte hung a, tichuanin lungte chhar fai a, grape Huan vengtute hnenah chuan enkawl atan a pe ta a, amah hla takah a zin ta a ni tiin a sawi a. Tichuanin a rah lawh a lo hun chuan a chhiahhlawhte chu grape lah rah lotute hnena kalin grape rah chu seng tawh turin hrilh turin a va ti a. Tah chuan huan enkawltute chuanin kha chhiahhlawh rawn kal kha an lo ti hlum zel, an lo ti hlum zel a ni. A tawpah chuan huan neitupa chuanin, Khawnge ka fapa hi an zah ang? Ka fapa hi kan tir ange tiin a fapa a rawn tir a. Mahse huan nei enkawltute chuan a fapa pawh chu an lo zah chuang lo va, an lo ti hlum ta, dai pawn an lo theh chhuak a, an lo ti boral ta a ni tiin a sawi a. Tichuanin huan nei tupa chu a lo hawng a, engtin nge a rawn tih ang tih chungchanga Isua Kristana a rawn sawi a kha a ni ta a ni. Pathian ram chu in hnen ata laksak a ni anga a rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang tih kha Isua'n hetan a rawn sawi ta a ni. He tehkhin thu a sawi chhan chu Juda Israel te kha an ni. Israel te kha Pathian hnam thlan grape rah duh tak mi ni tura Lalpana a beisei te an ni. Tah chuan Juda te chuan rah a hnehin milem an biak san zel a, an ui reh san zel a. Lalpa chuan a zawl nei rawn tir a, a chhiahhlawh rawn tir a, chu pawh chu an lo ti hlum zel, lo ti hlum zel, lo ti mual pho zel a. A tawpah ka fapa ngei mai hi kan tir ange tia Isua Krista a lo kal ta a. Chu pawh chu dai pawnah theh chhuakin a lo kheng bet ta a ni. Chutiang anga Juda tena an hnam thlan nihna te Pathian ina a beisei anga rah taka rah tura beisei an nih laia an rah chhuah tak loh avang khan an hapta chhungah pawh khan rinawm taka an awm lova an rah chhuah tak loh avang khan an hapta an han hman zawh chiah mai khan Pathian chuan an hnenah Pathian ram an hnena peka kha laksakin a rah chhuah tur hnam Zentel hnenah ka pe ang tia a lo sawi a kha a ni. Chu chu a tak takin a lo thleng ta, Judate khan hapta 70 kum zali sawmkaw chhung khan rah takin an rah lo va, Pathian zawlneite an lo tihlum a, a fapa ngei pawh chuan a lo kheng bet a. Lalpa chuan hapta hapta 70 a pek chhunga an rah tak lo vangin chanchin tha kawltu an nihna, Pathian hnam thlan an nihna kha Lalpan laksakin a rah chhuah thei tur Zendel hnam hnenah a pe ta a ni tih kha Isuana a sawi tum tak chu a ni ta a ni. Chu chu AD 34 kumah khan hapta an hmang zo va, tichuanin chuta tang chuanin Zentel te hnenah Lalpa a hawi ta a, Juda te chu a hnam thlan nihna ta a chhawk ta a. Abrahama thlah rah taka rah chhuak tura beisei a nihna kha Lalpa chuan a hnawl ta, a chhawk ta a. Tichuan an chawr no leh tawh dawn lo. Khawvel tawpah hapta dang hman tur an nei tawh lo. AD 34 kuma Setefana an den hlum kum atang khan an hapta khan hmang zo vek tawh a. Chu hapta chhunga rah taka an rah loh avang khan Lalpan chanchin tha kawltu an nihna a laksak a, a rah chhuah thei tur Zentel hnam hnenah kha Pathian hnam thlan nihna te, Lalpuithiam rothlan bik puithiam chi nihna kha a hlan ta daih mai a. Juda hnam nihna atangin eng thawlna ham thatna reng reng awm tawh lo va ni tih hi Bible in chiang takin min hrilh a ni. Rom bung hnih chang 28 hnih kua kan chhiar chuan a lang maia Juda mi nih chu Juda mi tak a ni lo va, a langa tisa maia serhtan chu serhtan tak a ni hek lo. Amaherawhchu a lang mai ni lo va, Juda mi nih chu Juda mi tak a ni. Tin, serhtan tak chu rilru lam tan a ni. Lehkha thu mai ni lovin thlarauah a ni. Chu mi chuan mihring fak a hlawh lo va, Pathian fak a hlawh zawk a ni, tiin Tirhkoh Paula'n chiang takin a lo sawi a ni. Chuvangin, Judate khu Pathianin a hnam thlan atan a pawm leh tawh ngai dawn lo. Hnam khat hnam bil bik a ham thatna reng reng an nei tawh lo. Pathianin a hnam thlan nihna ta kha a chhawk tawh a ni. An hapta Pathian hun tha a pek Kum 140 chhunga Lalpana a pek chhung khan rah taka an rah loh avangin a chhawk a, tichuan Zentel hnam hnenah kha mawhphurhna zawh sang tak mai kha a hlan ta a, rah chhuah thei hnam hnenah chuan Lalpan a pe ta daih zawk a ni tih hi kan hriat a ngai a. Chuvangin Juda mi chu Juda mi tak a ni tawh lo, Israel mi kan tih te Israel mi tak tak an ni tawh lo. A nihna takah chuan tuna Juda kan tih Isua Krista hnawltute khu zentel an ni tawh zawk. Vawinia keini zentel Juda min ve lo te hi Isua Krista ringa Isua Krista pawmtu Pathian fa nihna changtute hi Israel kan ni tawh zawk a ni tih hi unau duh tak te kan hriatthiam a pawimawh khawp mai. Rom bungkua changruk changrit kan en chuan Nimahsela, Pathian thu chu engmah lo anga awm ta a ni lo ve. Israel thlahte chu Israel mi an ni vek lo, a lo ti nih chu maw? Abrahama thlahte an nih avangin an zain a fate an ni vek lo. Isaka ah hian i thlahte an ti ang tih a ni zawk. Chu chu tisa fate chu Pathian fate an ni lo va, thutiam fate chu Abrahama thlah ruat an ni zawk tih a ni, tiin chiang takin Paula'n a lo sawi a ni. Pathian thu chuanin Israel thlahte khu Israel mi an ni vek lo a ti. Engvang nge? Abrahama thlahte pawh Abrahama fate an ni vek lo a ti. Engvang nge? Tisa ah chuan Abrahama thlah an ni e, tisa thilah chuan Israel dik tak chu an ni e, mahse Abrahama nei ang rinna an nei lo va, Abrahama nun ang an nei lo avangin Abrahama thlah ni mahse Abrahama thlah an ni vek lo. Israel mi ni mahse Israel mi an ni vek lo tih hi Paula'n chiang takin a sawi a ni. Chuvangin tisa fa Abrahama thisen atanga rawn chhuak Israel te khu Israel mi tih la ni mahse an zahin Israel an ni vek tawh lo. Isaka-ah hian i thlah te an ti ang tih angin thutiam fa Isua Krista rawn piang atanga Pathian Isua Krista lal leh chhandamtua pawmtute kha khang mite kha Israel mi an ni tawh zawk tiin Paula'n min lo hrilh a ni. Kolosa bungtum chang 11 kan en leh chuan, Mihring thar chuan in inthuam tawh si a, chu mihring thar chu hriat famkimna nei turin a siamtu anpui anga siam tharin a awm mek a ni. Chu miah chuan Greek mi leh Juda mi, sertan leh tan lo, Awze mite, Skuthia mite, bawi te, bawi lo te pawh a awm theih loh. Krista chu engkim ni zawkin engkimah a awm bawk a ni. A van chiang em tiro maw? Helai hian Paula'n enge a sawi? Krista siam thar, Krista famkimna, Krista anpuina nung nun thianghlima siam thar leh mek te kha Isua Krista lal leh chhandamtu a pawm a, chu Krista zara siam thar a awm mek te kha Chung mite chu an ni, Israel dik tak zawk te chu. Chutah chuan Greek mite, Juda mi tih bik te serh tan e tan lo ve, awze mi, Sukuthi a mi, bawi leh bawi lo awm theih tawh lo. Mi zawng zawng a duh apiang, a ring duh apiang leh a pawm a, Krista zara siam thar lehna changa Isua Krista zara Pathian fa nihna lo chang tawh tu phawt te chu Greek mi pawh ni rawh se, Awze mi pawh ni rawh se, Scuthia mi pawh ni rawh se, bawi pawh ni rawh se, bawi lo pawh ni rawh se, tu pawh Isua Krista Lal leh Chhandamtua rawn ring a, ama zarah siam that lehna rawn changtu apiang te kha chung mite chu Lalpa mite, Israel mi dik tak an ni tawh zawk a ni tih hi Pathian thun min hrilh a ni. Tuna Israel rama Juda te tan khuan chhandamna Hnam chi thlah nihna atangin awm tawh lo. Abrahama chi Israel thlah nihna atangin ham thatna an nei tawh lo. An ham thatna neih hun chhung hapta 70 kha an hmang zo vek tawh. Khawvel tawpah hapta dang hman tur an nei tawh lo. Kum sarih harsatna tih te hi unau duh tak ni Bible ah awm reng reng lo. Phuah chawp vek a ni tih hi ka sawi duh a ni. Rin tur a ni lo. Chutiang ang zirtirna dik lo chu unau duh tak te u kan hnawl ang ngai ni. Tirhkoh Paula hian chiang tak mai a lo sawi a, Juda mi nihna te, Hebrai atanga Hebrai a nihna te, serhtan a nihna ah hian hamthatna reng reng a awm tawh lo. Abrahama thlah nihna, Benjamin chi a mi a nihna khan engmah hamthatna a nei lo a, chhuan tur pawh pakhat mah a nei tawh lo. Duh phei ila a ti. Philippi bungtum changli chang sarih kan chhiah chuan, Duh phei ila, kei pawh tisa chunga rinna nghat thei ka ni asin. Midang te reng rengin tisa chunga rinna an nghah chhan neia an inruat chuan, kei ka inruat leh zual ang. Ni riat nia serhtan, Israel thlah a mi, Benjamin chi a mi, Hebrai te laka Hebrai piang ka ni a, dan lamah chuan Farisai ka ni a. Thahnem ngaih lamah chuan Kohhran ho ti duhdah tu ka ni a, dan thua felna lamah chuan sawisel bo ka ni. Nimahsela, ka tana hlawkna tur apiang te chu chung chu Krista avangin channa ka ruat ta a ni a ti. Khang zawng zawng ka pawlan engmah a ni lo. Hebrai te Hebrai laka piang ni riat nia serhtan Benjamin thlah a mi Farisai a nihna te khang Pathian hnam thlan nihna, Israel nihna atang khan engmah hamthatna awm lo. A sawi duh zawkah chu, Chung zawng zawng chu Krista avangin ka chan vek a ni, a ti. Unau duh tak deuh vawinia hianin Paula hianin maw Juda mi a nihna te, ni riat nia serhtan Benjamin thlah a mi a nihna te hi pakhat mah chhuan tur a nei lo, chhuan tlakah pawh ngai lo. A chhuan ber zawk chu Lal Isua Krista a ni zawk a ni. Chuvangin Isua Krista min a neih chuan Zentel pawh ni rawh se, Bawi pawh ni rawh se, Awze mi, Skuthia mi pawh ni rawh se, eng mi pawh hi Lal Isua Krista Lal leh Chhandamtua an ringa an pawm a nih chuan Israel mi vek, Israel thlah, Israel dik tak a ni zawk a ni tih hi chiang takin ka sawi duh a ni. Rawngbung sawm, chang 12 13 ah khan Juda leh Greek mite chu engah mah an danglam chuang si lo va, Lalpa pakhat an za chunga Lalpa a ni a, a lamtu apiang te chungah chuan thatna a ngah si thin a, tu pawh Lalpa hming lam apiang chu chhandamin an awm ang a ti a ni. A van chiang em? Juda leh Greek mi chu engah mah an danglam lo a ti. Tunlai zirtirnaah chuan Zentel te tana Pathian program leh Juda te tana Pathian program hi awm hrang tlat angin an han zirtir ania mawle. Unau duh tak te a a hlauh awm lutuk a ni maw? Bible kan chhiar chuan Greek mi emaw, Juda mi emaw, Awze mi emaw engmah an danglam tawh lo. Juda te tan bika Pathianin a hun tha dang rawn siam leh tur anga zirtirna lek phei chu maw ramhuai zirtirna a ni tih ka sawi duh a ni. Chuvangin Tirhkoh pawl an chiang em em in a lo sawi a, Vanlal nau anga ṭahna Kalvaria an dang chuang lo tih la siam tuna sawi ang khan tu pawh Isua Krista la leh chhandamtu a pawm pawm duh nih chuan tuna Juda mi kan tih ho pawh khuan Juda hnam an nihna atangin Pathian hma hamṭhatna an nei tawh lo. Mahse, Isua Krista an khen beh Messiah kha Lal a ni tir an a rawn puang, a rawn hawi kir a, an rawn ring a nih chuan he khawngaihna hun chhung Khawngaihna kawngkhar a nih hma nge an rawn hawi kir a nih chuan chhandam an ni thei a ni. Khawngaihna kawngkhar tawh hnuah a hranpa a Judate tana a hrana khawngaihna dang, chance dang rawn hawng leh tur anga zirtirna hi Bible-ah hianin unau duh tak teh u, hmuh tur reng reng a awm lo, phuah chawp liau liau a ni tih hi ka sawi duh a ni. Rom bung 11 chang 26 ah, Chuti chuan Israel mi zawng zawng chhandamin an awm ang, Zion atangin chhandamtu chu a lo chhuak ang a, Jakob an in ata Pathian ngaihsak lohna a ti bo vang tiin Israel mi zawng zawng chhandamin an awm ang tih pawl an lo ziak a ni. He Israel mi a tih hi tuna Israel hnam thlan chi Abrahama chi thlah nihna atanga Israel nihna khu pawl a sawi tum a ni lo. Israel tih awmzia hi kan zu hriat a ngai a. Khawi atang nge Israel tih a lo chhuah? Jakob-a atang a ni. Jakob-a khan Israel tih hming kha a rawn pian chhuah pui atanga a hming a ni bik lo. Pathian nen an intawk a, an inbuan a, siam thar lehna atanga a nun kha Pathian hnenah a inhlan a. Pian tharna a lo chan atang khan Pathian Lalfa Israel nihna kha a lo nei chauh a ni. Chuvangin Israel nihna hi Hnam chi thisen atanga kan pian chhuahpui theih a ni lo. Piantharna, Pathian nena kan inlaichinna, Pathian nena kan intawh a piantharna kan chan atanga neih tur a ni. Chumi awmzia chu Israel mi zawng zawng chhandamin an awm ang tia a sawi hian thisena inthlah chhawnna atanga Israel mite a sawina a ni lo va. Israel tih chu Pathian fa tihna a ni a. Tu pawh Isua Krista lal leh chandamtu a ringtu zawng zawngte chu, a hming lamtu zawng zawngte chu Israel Pathian fa an ni. Chuvangin, Israel mi zawng zawng chan damin an awm ang tih hi Israel tihah hian Pathian fa tih hi zu dah ila. Chutichuan Pathian fa zawng zawng chu chan damin an awm ang tihna mai a ni. Israel kan tih avang khu laia Abrahama thlah thisena Israel te khu an sawi a sawi tum a ni lo. Vawinia hian Isua i ring a, i pawm a nih chuan Israel i ni. Isua Krista lal leh chhandamtu i pawma Thlarau Thianghlimin a chenchilh che a, i thinlungah Pathian dan leh thupekte ziak sak i ni a, Krista i zui nih chuan thisenah inthlahchhawnna atangin Israel ni lo mah la, Thlarauah Pathian fa i nih chuan chu chu Israel chu a ni zawk. Chung mite chu chhandamin an awm dawn a ni a tih zawk a ni. Unau duh tak deuh vawinia hian Pathian rorel dana Judate tan bik leh Jentail-te tan bika programme hran nei anga zirtirna hi a dik lo tih ka sawi duh a ni. Thuthlung hlui hun kan tih hun lai kha chuanin Pathian khan Judate kha a ko ngei, Israel-te kha a ko ngei. Mahse, chhandam ni tur bik koh a ni lo. Khawvel hnam hrang hrang, hnam tam tak te hnena van Pathian chanchin tha eng pu chhuaka Mi tam tak te nena eng thawhna thlentu tura Lalpana a thlan mai an ni. Chhandamna dawng tur bik a thlan an ni lo. Mi zawng zawng Pathian a hmangaih vek. Chung mi zawng zawng Israel ni lo hnam dang zawng zawng te hnenah khan Pathian chanchin puang darh tur leh khawvel chhun engtu tur leh ti engtu tur Lalpana khawvela a rawngbawltu ni tura a thlan mai an ni. Mahse chu chu an nun chhuahpui lova. Rah takin an rah chhuak lo va, an ui reh san zel, ui reh san zel a. A tawpah Babulon sal atangin Babulon salah a tan tir a. Babulon sal atangin a hruai chhuak leng a, chuta tang chuan an tan last chance kum 490 hapta 70 a peng a. Chu hapta 70 chhungah pawha Pathianin a thlan chhan ang taka an rah chhuak chuang lo va, an eng chhuak chuang lo va, an rah chhuak chuang lo a nih chuan Lalpa in Mawhphurhna a pek hnam thianghlim rothlan bik puithiam chi, chanchin tha thutak kawltu an nihna kha Lalpan a lak sak ang a, anni chu rawngbâwl tlâk loah Lalpan a siam ang a, a rah chhuah thei tur hnam hnenah Kha mawhphurhna kha a hlan dawn a ni tih a lo sawi loh ang khan AD 34 ah chiah khan an hapta an hmang zo va, Lalpa rawngbâwl tura hnam thlan an nihna kha an rah chhuahpui tak loh avangin Lalpa chuan kha mawhphurhna a pek Pathian chanchin tha puang darh tur leh khawvela meichher chanchin tha meichher chhi eng tura mawhphurhna a pek kha an hlen tak loh avangin Lalpan a laksak a, Zentel hnenah a pe ta a ni tih kan hmu a ni. Chuvangin Israel hnam nihna engmah hamthanna a awm lo. Amaherawh chu Israel mite tuna Juda mite khuan chhandam an ni ve thei dawn lo tihna an ni. Ni lo, chhandam an ni ve thei. Engtin maw chhandam an nih theih? Israel hnam nihna atang a ni tawh lo. Isua Krista an rawn ring an rawn pawm ve nih chuan Israel an rawn ni ve mai dawn a ni. Chu chu Bible min zirtir dan a ni a. Chuvangin khawvel tawpah Judaten hapta dang hla man tur neia awm ang inzirtirna te, mi thianghlimte vanah a lawr vek tawh hnu khawngaihna kawngkhar hnuah vanram kal lehna chance dang la awm anga inzirtirna te hi Bible zirtirna kalh tlat leh hlauhawm tak a ni a. Chuvangin unau duh tak teh u, hetiang zirtirna hi kan lo hre thin a, chung zawng zawng chu nawl ila. Pathian thuin a sawi ang tak hianin He Israel nihna, Pathian fa nihna hi nakkina hamthatna dang awm leh tur ang ni lovin, tunah rinna in kan chang thei reng a ni tih zawka hi vawinia hian ka rawn sawi duh a ni. Chuvangin he Israel nihna dik tak, Pathian lal fa nihna dik tak mai hi kan chan theihna turin haw u theih tawp chawhin Pathian lamah i hawi ang u tih kha ka rawn sawm duh cheu a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan zatan Harimal min sawmsak theuh rawh se. Amen.